Taitesena thlan kan tlawh dawn a ni maw an youtube channel ah khan a rawn dah maw ka bike pawn thawk rim khawp mai a ah thing hun te sih thiang aw hian hmun kan tlan kual nasa a ni maw tlai kar tawpah chuanin enge kan enjoy ve ni chu Taitesena thlan ang ta lang aw let's go ni mai ang le. Tunah hian tui dam kan lut tep a kan tlan chak lo a an feel feel deuhin kan tlan a maw a chuan a nuam ve mai mai a tin sunday ride vel hi maw thin a ahh kar tawna ah thawh chuan sunday han leh tur an ve te hi chu nuam ve thin a umm ti hian an kawr deuh a tui dam an lut dawn a tui damah hian thingpui kan in lawk ang a chuan an tlang leh nghal ang a hnungah sawn a rawn tlan a ni phei chu chu a rawn tlan chak lo heih heih khawp mai tui dam kawng hi nuam ve reng kawr chhung an lut tep a ahh kem thum vel zawng a ni maw. Kem thum vel kawr te khaw chhung luh nan a lo awm a nih chu maw kem ah kan tan mai lo khawp mai a kawng hi that tawh avangin aw hnungah chuan thian kal hian a rawn lang har thin ve aw a rawn kawr te kawng hi a nuam khawp mai a ah commissioner deputy commissioner ina a thut chilh engah te an ti vel elo a. Nuam khawp mai a kawng vel hi nuam a mar chu a te a a kual bawk a maw kawr te kawng hi chu duh ai chuan a te deuh hret a ni tih kha ah khan sawi dan hrim duh a a saw ka thian a saw rawn tlan a saw ah kan thleng hrep a ni rei tawh lo ang. Ah, ti kha phawt mai sela nuam hle mai chu chu lut dawn teh kan lut dawn teh lut tep a ni kawr te khaw chhung fai khawp mai a khaw luh hmain hei ah hmun nuam deuh deuh an lo siam a nih chu a hei ka ding thei lo ka ding thei lo aw aw shit. Ah thian a pana vlog dawn a ni chu ka tlan hma deuh hret ang a a fai tha hmun hi maw a nuam khawp mai umm vaite pawh a rim a ni tun tum chu ni si boruak fresh bawk si an fai bawk si mahni hi maw tin an ram lei lung hi tha thlai vel kuhva te serthlum tin an nei tha thei em em a kawng kut a awm a thleng tawh mai veng lun lai chho te a ni a ah welcome guys a lo ti e an in sak mai ropui thei khawp mai kawr te tha veng vlog ve zuai a ni tah khuan a lo awm a ahh an kawr te thaw veng hming kut chhian a awm a chuti teh ual chu a ni lem lo maw bike awm a kan ti tha leh maw kawr te kawr te thaw veng an chhuah san a tunah hian serhmun road kan pan mek a. Hei ka lo feel ve danah chuan tlang kawngah kan tlan a ni tlang kawngah kan tlan a a kawng hi lian lem lo na chu a kawng hi lian lo a mahse tha em em a kan lehlam pang ral saw zahpui tlang dung a ni bawk a a reh ruih mai a motor tawh tur a awm bawk si lo a. A romantic road ngawih ngawih ni a lunglen thlak tawp a ni mai maw aaa right nuam right na hmun romantic deuh ni a kawng in a nula hei a lian lo a mahse tlang kawngah chan chan an tlan aw a hma lampang an ti lang chin ang aw serhmun road taite sena an zalna hmun lampang an pan mek a tlang kawngah a ni a hei he thlam hlui deuh a awm a ni maw tlang kawng ria kawng hi lian lem lo a mahse lung len thlak nuap mai kan pasal tha huai sen leh tlawm ngai a hming tha ngat taite sen a zalna hmun lampang kan pan mek a ni aw. Ka kawngah chuan ṭhian pakhat hian a rawn tlan zel bawk a, an thleng ṭep ang. Ah, an thleng ṭep a hei kawng lakah an chawl leh ṭhin a, tlang ram tih takah hian a nalh khawp mai khu cham leh duai maw tih hian ah serhmun lampang pan mek a tlai te sela ah kan mizo pasal tha pawh pasal tha mai ni a tlawm ngai a hming thang ve ngat kha nia kan thleng chak tawh khawp mai a hmun hi nuam lutuk a hei din loh theih thin si lo a han vawk leh zuai zuai thin ni la ngaw that hmel khawp mai umm thing sat sawn maw. West Bunghmun kan lut e eng nge kan bawk leh chin hrim hrim ang khi tawh hian biakin awm a ni maw tlang lakah hian maw chuan kawngpui dungah an awm a in leh lo hawi nei tha fu mai hei lutuk lai in te hi maw West Bunghmun hi. Vawikhat kalna a ni a ah an hre ve ziah a hming hi chu eng eng mawni ah hian an lang ve ziah a amaherawhchu vawikhat duhna a ni a kawng an nei tha an veng chhung pawh fai a nuam hle mai he painter te writer hreuh deuh te pawh an nei niang an thuziak te an ual a an thil hawih ah te hianin a hriat ve thin a. Tui hnungah thil lutuk chuanin ah building in tih vel te awm khep khup lo na chu an la inthen awm a hei in hi la inhnaih thei khawp mai a a nuam chiah ka ka ring a ni tihian kawngpui sirah an intlar a tlang lamah te pawh in a awm a ni maw. Khu te khu eng vek in nge star lai khu eh United Pentecostal kan EBC unau lam te ni tlat mai. Ser hmun kan lut dawn a a kawng hi a te khawp mai a a kual a tin a metal te pawh a lo kawk nasa tawh a ahh in chu kan la tawk lo a ser hmun alo thleng ta a chu in tir a. Serhmun ilo thleng ta a inti reng an thleng thei vak si lo a aw saw in chu rawn awm than a ni he khua hi tai te sen a a tual chaina khua a ni a hei te pi a rawn leh aw a chiah lo mai. Tai te sen a tual chaina hmun. Siam khua a ni in a khat hle mai a kawng a chhe bawk si. Hei te chu an rawn san tawh emaw an vawk sual reng mai a i rawn thleng ta i rawn thleng ta an tia hei an awm vak tawh lo nge ni a chiah lo a. Video in ka la vel a lak loh khawp mai ngawn a ti tha leh ang ser hmun chu kan pel tawh a thisen a tual chai na hmun chu a thlai hi kan la hmu tlat lo mai a sawng a ni sawn in maw ti a ni dawn leh aw Engtin a ni dawn? Umm tah hian taite sen a thlan tih loh ziak a wow saw ti lai saw ni saw a kan vlog phei ang aw. Le khu te khu lo ding luah mai taite sena tlan chu sel tha taite sena thumna hmun an thleng ve ta e thei a thun va ziak tlem ang reng ve rinai tak chuan a ah. Aw an khawhlui chu an khawhlui chu helai lamah hian an khawhlui a awm a. Ahh hetlai tui lut tui lut lampang kha a lo awm a an khawhlui chu helamah hi a ni a an khawhlui a thlanah khian phum loin kawngpui anah kher an pasal tha ahh an chhuan vawrh em em kha an zuk phum a nih hi aw. Hla reuh zek a umm. Tate sen a thlan hi kan haw tawh dawn a helam hi in veng hlui khan hei kan kal kim thawkhat viau a engkir hi airbus khi focus ve hrim hrim ang aw mi 20 vel chuan theih na ania thlawhna te chi ang kha maw a nuam khawp ang chu umm kan haw san leh tawh ang tate sen a. Hrangthat chhung a ni a, a tlawm ngaih vanga lar ve hrim hrim kha a ni a, ral vel phei chu thah kan hre lem lo a mahse chu thiante chhan nan sakei lak atangin thiante chhan a sakei pawn a seh a, thihpui ta hial a nih kha maw le kan move ang. Kawngpui an laiah tak khuanin tate sen a thlan kha an lo phum a an lo dah a an chhuang ve hle turah kan ngai a tunah hian an khawhlui ehh serhmunah serhmun khawhlui hi kan pan a hei kawng hi kawng pangai lo a ni lo a hei kan tawn chhoh lui a chem vel leh engmah kan keng si lo a ah tai te sela tual chaina hmun chu han hmu ve hrim hrim in a kan ti a kan chho a hei kan thleng thei dawn nge dawn lo chu ka hre chiah lo a ah sawi tawh ang khan an chhuang ve hle a ni ni tur a ni a lo tlawm ngai em bawk a chutiang in ah ral leh khatiang hei. An ka hmun hlui a ni hei bung kung upa zet tur lo ding a tilai hmun vel hi an khaw hlui chu ni thei eng emaw an ti hei a lo hnim khawp mai a serhmun khaw hlui va zan tawp tlai te sian a tual chaina hmun vel a ngaihsan awm si a mah hi an han zawng phei a kawng mumal tak a la pangai reng kawng hi chu kawng hi aw zawng chhin zel ang mumal tak hi a awm tawh lo a engemaw nen khuaah hian chhinchhiahna lung dawh leh engemaw vel te awm dah lo maw kan tia hei tilai vel te pawh hi an khaw hmun hlui chu a ni vek tawh a hetah hian bung kung lian deuh kha a awm kha maw tilai khi a ni ta a bung hi a uar khawp mai a tun hma kha chuanin a chhan chu a lo daih hlim hnuam a tin thing phei leh tlo te a lo ni a ah hei an lut chho a hei tah hian hmun tlang deuh a lo awm a an ka hmun hlui sang zukawt sawmriat leh pariat chho vela piang sang zukawt leh pahnih a boral ta kha a ni a taite sena kha hei hi an lo ti eh hei. Hei lungrem te pawh hei mihring rem ngei hei mihring rem ngei a ni a lung hi hei an thlan hmun hlui nge a ni hei hi eh hei lung hei maw hei hmun lo fah e hei an lung re hei kan khaw hlui kan khaw hlui kan thleng e tunah chuanin ramngaw a lo chang ta a. Aaa pasal tha tlai te sela ni tlawm ngai hu chhuak a ni a hei lai hmunah hianin hei an venga hmun hlui hei an lung hman maw tlai te sena te lung hman hei zawlbuk hmun hlui a ni a hei lung vel te pawh an dah vek a hei a lo awm a hei an khua ramngaw ah chang tah ta a tunah chuan a lunglen thlak hle mai. Aaa tlangval tlawm ngai a ni a sakei in a seh hial a thiante chhan nan sakei kha a zuk bei a sakei in a lo seh a amaherawh chu sakei seh aia a nu ui reh sen nana ti tu taite sena te tual chaina hmun chu hei ramngaw vek a lo ni a thing lian pui pui a ding a hei lunglen thlak hle mai a an khaw hlui umm u takah khuanin. An phum a ni kha maw kawngpui ah lah chhuang deuhin an pasal tha kha ah zah tak leh chhuang deuh siin an phum a nih kha hei hi hei an lung hman te pawh a la awm vek a lunglen thlak hle mai a tawp zawl lo lam atangin hei a lunglen thlak chu kan rawn vawk vel mai mai maw solo ride kan rawn ei thianpa nen hian. Engzat vel nge awm ve chu in vengah hian? Helamah chuan aw hetah chuan in hnih chauh an awm a chuan eh press biakin hlui ah chu chumi pahnih chiah chu an awm a nangmah serhmun khaw pangai ni em eh eh nia a lunglen thlak dawn nih hi a tihian a tawp a tah hian ah tlai vengah hianin hei hi tlang a nia tlang a nia chuan tah hian in hnih chauh an awm a hei heti lai hi in hnih chauh an awm a chuan khawtah khuan presbyterian biakin rauhsan tawh a awm a a chung chu a lang thei. Tah khuan presbyterian biakin rauhsan tawh a awm a tah khuan an rauhsan tawh a ni pawh mawi hle mai tichuan hei november ni 30 a ni tawh a an rauhsan tawh a chuan E K K nen an awm dun anih chu maw a lunglen thlak aw. Aw a hriat chuang loh. Nga tinge biakin khu an rauhsan tawp na chhan le? Khi lamah a la awm em biakin tho a? Nga tinge an chhuahsan zel na chhan hi le tlema kha englo deuh vang hi nge? A chhuak ve lo ho in. Chhuak ve lo ho hi chu In la maw? lo. Aw la la lo tih a claim ho te leh. Mahse nakinah chuan in la chhuak vek ang a, in ring em? Hei tunah han in keini pawh court ah kan kai ve mek a maw? A fel thei leh thei lo te pawh aniang chu. A fel lo pawh chhak tho kan ngai ang. Mahse bung hmun vel ah mi in tum ang nge? Oi ka hre lo. Mamit peng Pem vel na ah. tur lampang hi chu kan la ngaihtuah chin lo reng reng. Zo lo lo ah te khawn rawn. Ka pi te pahnih ah ka pi te kan rawn kawm a hetlam pang hi serhmun kha a ni ta in riat vel an awm ta tah hian in hnih an awm a an la chhuak lo a an ni hi a chhan chu ah sorkar chuan awm chu a rem ti tawh chiah lo a an chhuah tho tho chu a ngai dawn a amaherawhchu an in leh lo leh an huan vel te hi a in ro chung kha a ni ve a han chhuahsan ri ngawt kha thil theih kha a nih bik lohna lai kha a awm ve a ni amaherawh chu ih tiger reserve kha a ni miau mai si a sakei awmna hmun tur a sorkar in a tih kha chuvang chuanin a chhuak ho kha chuan nuai sawm an la a an chhuak a tikhan compensate nen. Aw hnim lutuk a tlai hi ah hei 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 a kal dik lo anih hi presbyterian biakin dawh sawn tawh a tah khuan rawh aw hetah hian presbyterian biakin dawh sawn tawh a awm a kha ka pi kha min lo hriat a in hnih a awm a. He lamah hian an khua serhmun inriat vel an awm bawk a tichuan hei president hian ah biakin rawhsan tawh a ni a ih ke ke len chauh an awm a khi taki biakin pakhat chu kan zoom ang a khilai mi khi e k k biakin chu a ni maw mass velah chuan kan ti ho ve thin an tia an chhuahsan vek tawh a a chhan chu tiger reserve a ni maw sorkarin sakei chetlatna hmun atana. A dah kha a ni he ram hi amaherawh chu an in leh lo han chhuahsan an rawhsan mai kha an hreh si a hei te hian presbyterian biakin pawh an rawhsan a an chhuahsan vek tawh a mamit khaw peng velah te khianin serhmun atanga englo ho hi an awm ta a ni tichuan hei hi kan chhiar chhin ang a khaw upa tak an ni tawh a tlai te sena khua te kha an ni a. Helam hi Tripura sabual zawn vel kan chhiar chhin ang aw hei eh silver jubilee te pawh an lo lawm tawh a Mizoram Presbyterian Kohhran Presbyterian Church of India Serhmun Kohhran Silver Jubilee nili thakua sangzakua sawmkua pali atanga sahnih sawmpakua a ni an lawm ve thlap tawh a amaherawh chu sorkarin tiger reserve ah. Sakei ram china a puan sakei ram chin na a puan miau vangin an chhuahsan a lo ngai ta a a rilru nat thlak hle mai hei chu kan hawng chhin aw a inkal a ni maw hawng lo mai ang tih hian a hnim vek tawh a ni he lamah hian khua a awm a saw tower te pawh an nei ve a field te pawh an nei ve maw mahse an rauhsan tawh a nih kha aw le kan kal leh ang.